tuna thalak kan hmuh lai mek hi hmeichhe tleirol du awm tak mai le mahun eng tak nei a suang tuahna te a puitlen theihna tur atana a zong zonga theih tawp chhuah ve mek ani a mahse chutia mahun eng tak nei a nun a hman lai chuan tu khat chu a chin hria zui tur awm nya lovin a bo ta hmak mai a tira chuan police chuan a duh wang renga an in atanga chhuak ani ringin an ngai thutak du lutuk lem lova amai ro chu thil thlen dan dik tak chu an rin phak pi alam ani ti reilo te an hailang don ta ani ole thlir tu le ngai thatu zong zong te in zawa in chebe le vek ole ton tuma po hian case ngai nom le dangdai tak mai kan ngai thla in kan thlir ho le dona ma se ton tuma poi khoina kan ngai thlak tur hian kan mit toi ati tlak ve ngei arin oma a chan chu he case hian unaw in hmangai na ro puizia aron pho chho chian em wang ani ole englam chi ange kan ngai thak dona engtin zel nge ti te shetorin video te abula changa atop thlingin milo thler sakin milo ngai thak sak le cheu don nia kumsang khazakwa sumkwa panga october ni rok ani a nidang angbokin fawang borok chu Eindhoven Netherlands chimlama po chuan anuam imema jinglam darnga le mini soma Nicole van den Hargachon abek akin a cycle nen chuan a hna thona lam chu apan lia heti lai hian Wensol shopping center a bakery a part-time na thok ve mekin jinglam daruka na antan thina wang hian jinga hma taka a thauze thina in heti lai hian Nicole ti in chu an siam thatri awangin api bula khosari nge ngi a te chuan in a chho san don chuan tuk tina api ina ati thindan ang bokin atunu Nicole chu film khur tora cha zuilom lomin Nicole po in api chu launui verver pa in kong koya chuan atlan liam zuita a heti hunla hian an hnatan hun jinglam dar ruk alo thlen chuan a thopui dang te chu bakery a chuan an lo om vek to a ma se Nicole chu alo la thleng ve thei tlat lo mai Nicole hi tleirol in vongfel tak mai ani ba ka a hun cha chata na a po thleng thin ani a chumi wan chuan hetia aron tlai hlek po hi a thopui te chuan engemaw awangin aron tlai hlek don emaw ti in ngai thatlo na emem po an lo nei lem lawa ma se jinglam dar sari le a chan bea po Nicole chu alo la thlen thei tak reng reng lo awangin a thopui te chu an ngai a thata che alawa ma se achung di bek po mai dan tur an sha lo awangin thu nei tu police hena chuan thil om zia chu an hril hre tar ngota chuta tang chuan achung di po in Nicole bo tho chu an hre zui ve ta ani amai ro chu atira kan soilan ta kang khan Nicole chu adu reng wangin atlan bo anga police chuan an lo ngai man dewa chuti rol chuan report alu miawa wangin an thu don chu an bo zui nge nge angai bok sinin nu chuina chu an tan ta ngala chuta chuan jing ma taka Nicole khan api en chu a chho san ngei ni ti chu an ti chiang theya ma se engtin nge a hnu le zela Nicole chu a om ti she turin nu chuina lam kong chu a ping ta hle ani heti lai mek hian a fana bo thu sha in Nicole pashon eta chu rang taken an thona huna tang hian aron ho sui ngala chuta chuan police nen chuan in bia in a mela chuan lungai na le mang an na mo the hialin a fano chu mi fel tak no le pa thoi em mai ani thote le adu wang renga tlanbo ani arin lo thote ron sein a fano chu khoi hmuna po kaldon po ni se achung te sia tiar masalo chuan akal arin lo thote a soiboka te chuan police hena chuan ani po in a fano chu arang thei ang mera zon mosak wa torin police chu angen ve ta boka ma se heti hunlai hian tonlaya police hnu china na thil tangkai CCTV chu ala tamlo awangin police tamtan chuan mahan lak maidan po chu awang hle maya nima sila anti theitok Nicole pi chena in le anna thona Wensel shopping center in kar chu oluk taka dap chwakin chuta chuan wane thlak takin mechi cycle football rong lam chu domel loya chuan ansar ta hlawa chu mai ba ka October ni ruk jing lam darnga le mi soma tanga darnga le mi somni panga inkar vela me chetli roll cycle khal helai konga atlan lai an hmu tho chu an no soibuka te chuan an mi chetli roll hmu chu an mi bo soiniana ainan he tho an soiwang chuan no chei tu te chuan Nicole ani nge chu ring ngalin aloni ani chuan Nicole chu konglaka ruk bo nge ani ti chu rin hel rolawin an chek ta hle maya ma se rin dan dang le chuan ani ang kumrwal chung te nena in hmu thiam lo na awanga
chen na in chhuah san thin mai angin Nicole chuan a chung te laka lung oi lo na anenga atlan bo tamai ani ti pol te po an omboka ma se apashon eda chuan Nicole chu chutianga thinjima tlan bo du tur khopmi ani lo thute nau pangte e tilawa mi puitling tak mai ani thute le anna tho po nuam ati thute lo sein chu anna po chu anti luina awanga thok ani lo thole ama du thlanna ngeya pataima na thok ani thute chu mi puite sia da chuan asoita ani Nicole hi July nili kumsang khazakwa somria ta khan Erkelenz Germany alo piangin apian hima ahming chu Nicole Tikmeyeri ani a mase apa dik tak hi athi ni thleng hian shitalavin anu Angelica hian tuna apashon nita eta aton ma hian unhar sa tak takara aphak ang angin Nicole enkol na chu alo thok thina le chuan tuna apashon nita hian pahmasa nei be to thobokin Nicole tan hian pathatak mai ani mai pe alama afapa angai sakna le ammangai na apek ang che hian Nicole po chu ammangain angai sak thin emema chutian chuan apa tak tak ani lo ani ti sia thelo khopin eta chuan Nicole laka achanwo te chu ati hlotlinga Nicole pian pui hming po hi etming anga thlak ni zoin Nicole Vanden Harki alo ni zoita ani amai ro chu Nicole no Angelica hian rel rulama damlo na nasatak nein hunrei takatang khan alo ti boi do thina chuta anatna achhona sate ulai phe chuan achungte po chu abula chuan omthangam ngai mi lovin ain thunun thena te chu nasataka a hloba ka chan omlo hian afa te chunga chuan asol thei em chena chu chu apasal ngei po hian athunun theilo chang tam takom bokin atwan sthin a amai ro chu Angelica chuan midang atina reng thin chu shom ti hle ma se rel rulama damlona anei tlata wang khan in thunun thei thinavin heng anatna achhona satlai phe hi chuan mani chowa pindana in khung sangin ama hian atwar tlok zela chuti rwal chuan chutianga a om chang chuan abul velami te tan har satna nasatak athlen thena konga adalani ti chu in sha in hetia pindana ama chawa om po hi poiti na po ani nga chong lo ani e chuan andatna awan chuan in chung khurli apasal fanaute enkol na lama alak tlak lo tial tiala chumi wan chuan eta chuan in chunga chuan nu le pa ni fomin achang phe chuan doctor ang hial ani boka ahna mai ba ka anupui fanaute enkol na chu akowa atlak ve ka wang chuan eta chu aril ro ha thinin aboi thin emema ma se an chung kwa hlim taka anom theina torani don pho chuan chung thil te chu paltlang thei turin atuanga ti chawe zwa so thina amai ro chu anupui Angelica chuan enkol na tha adon du lo mai pi alama thunun theilo khopa aboi chang phe chuan abei dong thin emema ye chuan anhu a phe chuan chutiang din huna an din reng na chuan aphur atiri thinin atopa phe chuan Angelica chu thena afa te chu ama enkol mai chu adu ta hela hei hi achan po anupui chu ahmangai lo lamwang ni rawin anatna enkol thiam har tak nena khosa khoreng chu ama mai ni lo anfa ti mahun thlenga ngong poi tak ani thewangin eta chuan Angelica chu then atumta ani te chuan eta chuan afa te chu fasha an thanglian mai tur chu aphal lo emema ma se an mahun ngai to chungsel chuan thutluk na ke tak siamin Angelica chu a then ta thowa chumi hnuwa kota anin chena lekha chu boipuin Nicole chu afatak ni lo ma se anu kyang om tur chuan akal san theilo thole Nicole laka nu le pa mo phorna chu adam chunga lak te indiamin anu bula kal san ai chuan achunga mo phorna lak chu atum chuita a hengba ka hian kan soilan ta kang khan eta hian famasa lo nei to imi pa ani a afa tak tak ang mai hian Nicole po chu ahmangai tak zatani ti an hun ton hian atilang chang hle ome te chuan an pa pathum chuan eta no bula chuan an khosa zuita a chumi hnu chuan anu chuan afa te chu lo enkol sak thinin ama eta tan takpo athobin thlak ta hle maya chu mai ba ka ahna awang hian mun sanga zin chwa alongai thin bok nen naw pang te chu ngai ngam takin an pi kyanga chuan akal san me zela chuti laien an pi po chuan Nicole chu atunu ang tak taka alo duwa thin ba ka ahmangai emema chutiang bok chuan Nicole po in api chu ahmangai ve hle bok ani te chuan anna ka inhoya eta chuan anuna mi chithar jolanda e anti chu tonglein ani hian eta so hnu zong kim taka ashebek chung po in eta hi alo hnar lova
tin Zolandai chuan a phak ang tok hian etafa te chu angai sakba ka naupang te tan chuan engtik nia emo nu thatak ni nge chu atuma le chuan zoi in Zolandai chu naupang te thinunga chuan nu ni na chanbo nein atira chuan Nicole hian Zolandai hi a thinlung takin a pom theilawa a chan chu anu dik tak dama ala umawang khan anu thak tu tor me chedang chu amomo in asilawa ma se Zolandai chuan naupang te laka chuan nasataka that chwa le zelin anu a phe chuan Nicole ngei pu in Zolandai chu anu angmain a thlamwan pui veta ani le chuan Zolandai le etate pa fa hian chungko angin hunhlimom tak tak te an hmang ho ta thina naupang le Zolandai ti in karpo chu zoimuanga in po chho zelin katia an pa fa a anno an chwa san hnuwa an pi bula an khusak nu khan naupang te po chuan an la ton ngai reng lo hlimna tam tak te chu char chawin anno ti nena an chen ho thin lai ai ma khan an ril ro po a ha dam ba ka an taksa po chu a hrisel zok buka ma se hetia hlim taka hun an man mek lai hian an chwa san tak anno an jeli kai ero chu ama chawin an chung ko chena thin in hluya chuan lo ko sa in anat na po kha ama a ator tlok thin ba ka anon man mek te po chu apa ngai lovin amumal lo hle boka chu wan chuan atak satana tha eitur te po chu thla pha fo thinin damdoi lama enkol na tha adong du box si lo nin enkol tu mumal nei lo chuan a hun chu ko har takin a hmang ta thina te chuan a pasal hluini ta etan hmangai dang anei ti a hriat khan anjeli kai chu aril ro na ema chu chuan na satakin aril ru dam lo na chu ati na sat phain ama no na hlutak du lo khop chuan ana na chu alo na sata a te chuan anu a phe chuan wan doi thlau takin ama nu na hlutak chu la in anu na chu ati top suita ani te chuan Nicole chuan a hring tu nu thina chu atwar ema abula ko saloma se ama hring tu nu nge thina chuan anu na hu na satak nain afanu torna etan a hmu chuan a khongai thin ema athiam angin Nicole chu ti hlim tumin engtika ma a thla thlam ngai lo tur thu in a thlamwan thin boka chutiang chuan ko har taka hun a hmang thin ti a hriat nu a phe chuan eta chuan a hna te chu kal thul phain Nicole chu hun ti a man pui fawa chutianga hun har satak a tola ya akianga apa omtla thina wang chuan Nicole po chuan ma po ason chak ta hlemaya a hno le zela phe chuan olu tuka rilu sen bak da chu atana thil thaber ani lo ani ti a hriat awangin le hun ol nei lawa nileng lenga boi tak taka hun man chu adu so ka wangin school akal lo la ya engemo aril ro la peng thei tu tora na tho chu atum beta a chu thu chu apa hna chon soil in ani po chuan aril ro tor she thiam tak chung chuan na tho chu alorem ti sak be hnuwa Wenel shopping center a bakery chuan a thok beta alo ni le chuan abo ma kar engemaw sa chu helai hmun a hian Nicole hiat na thok ve manin he an na tho hi nuam ati mai pe alama anu angai na te po chu alo zia om chho ve da zela tin a pashonina angai sak ema wang khan a har sana to mek da chu ma chhona thiamin in chunga po nuam ti takin a khosa a ma se school lama iro chuan thian a kom ngai lem lo thung mania om deuh tlok zelin a thian to sa tin hena po arilo chungrila a pai ruk ta chu engma se chhuak ngai lawa a chan chu anu thina khan a ngong ema bangin launa na satak mai anei pha ma se heta tak hian apa le ona pa te hian an thiam ang to kin Nicole chu pui thinin chu chuan a hun man me ka po phurna apena se mema atan chuan a pashon ne ona pashon de chu a engkim ani ber mai te chuan na chui tu te chuan eta chu zona zotin chuta chuan Nicole chu Germany ya kirle tumna ani le nei lote achung te an la om lo te an zota chuta ani chuan Nicole no Anjeli kaino chu Germany ya ala om thole no pangte ya Germany a chhasana wang khan api chu eng angmi nge Nicole chuan a hriat lo thu ti le tunge a hming tak ngel po Nicole na a hriat lo thu asuya tin Germany an chhasan hnuwa khan an chung te nen po a anin biak po to ngai lo thole Germany ya anom na po Nicole na a hriat lo thu te asoi boka chutiang ani chuan thil chiang tak ni theita chu Nicole kha Germany ya api te tlo tumin atlan bo lo ti chu ni a imi hnu a hian eta chuan a fono chu arang theiang bera zon hmu sak ba turin police chu norlin anni lampo chuan eta du dan angein an hu chuina chu thalawin an kalpui da zela chuta an hu chuina pakhat le chuan Nicole unau pa India kumsom pokomi chu
a unaw nu bo na thu hla chuan so na zol ve le in ani chuan Nicole chu me che fel tak mai le thoi tak mai ani thu de soin unaw piang hmun dik tak thisen zom na pakhat ma po nei lo ni ma se an unaw chuan unaw dik tak te aya anin hmangai zok thu te asoya chu mai ba ka abo ma khan Nicole mi zia chuan thil dang lam a hmu lo thu te le abo na chuan ati lungai le thu te ba ka a far no chu zon mo sak nge nge dor chuan hu chui tu te chu angen be ta bok ani te chuan Nicole bo na chu rampuma chuan alar sotin mi puite po chuan an theina zon zona police puina chu an tho ba ka chanchin therapyang chuan mi puite ngai ben chu a hlo the em ema chutian chuan ni som pathum lai mai Nicole chu chin sha zui tur om me lawa bo to in a bo tanga ni som pathum na che chia domel luya chuan bek mu anita a chunga chuan engemaw lo omen chu chu Nicole bek nge ani po anjinga ma se malak zui ngai na ommia lawin na chuina chu a chak thei si lo ani amai ro chu October ni somthum aroni chuan police te chuan to ti shiat lo mi pakhat ne na tangin call poimo tak mai andong ta hlawa chuta phone call a chuan Nicole chu a thi to thole tha ani tho chu mi pakhat hian ron soya ma se police ten thu chiang an zole ma chuan ron call to chuan phone call chu a ti top zui le tak ngal dei mai chumi ni wang chuan police chuan chu thil chu thudik ani nge ni lo po chu an fin fia theilo ba ka tu emo om du da takin a fiam na mai mai anga chuan ngain an la thu tak lem lo hlea chu tirwal chuan chui zui na chu la thok reng thobin chu pa ron phone tu chuan van tlang phone a hmang ani ti chu an sha thei ba ka phone a lo be tu o chu tungi ani ti sha thei turin chanchin thara te chuan chu pa o chu an tlang zar boka ma se tu ma in tu o nge ani ti an sui thei lo thung hei mai ba ka Nicole bo ne zingara ama hmu anga lo in sai te po kha police chuan kombe bok ma se an thil sha te chu no chuina na thutling ani lo awangin Nicole zon na chuan ma ason mo em bok ani te chuan eta chuan thuthar a omem ti sha turin ni tin police suna chuan avakal fo china a fanu bo na chu atwar ti pi alam dei ni in ni rei lo te chung chuan ari na na sa tak chu a hlo boka tin a fanu chu ramtina ama in pek na chuan zong reng thinin ina chuan om hle hle theilawa chu mai ba ka alo hole thu takin ti in a room ti chu alo chei thathin ba ka a fanu lo hole hun be sei tak hian alo thlir reng thina ma se Nicole su hnu chu mu tur om lo bok sinen police tan po chuan hmalak dan chu awang em ema tin Nicole chu lo thi to tareng po ni se mu lo thei ani puin an she to lo hiala achan chu mi puite le police tang kop chuan mun tin chu an dap ni em wang ani ber chuti lai me kin mi puite la chuan Nicole chu angai zong nen an tlan bo anga te lo nga yen in chung khura a pason le onaw pason te ti do da na a tor na salu to ka wanga Germania achung te na tlan bo anga ngai pol po an oma chuti lai me chuan ano thina kha a tor lo to ka wanga anona alata ni ngai pol po an om nuk boka ma se chungai dan sang sang ka ra po chuan Nicole bo zon na chu ni tin an na thok reng tho ani te chuan ni kha chu police te chuan to ti shet lo hna na tanga koldong le in chu ta chuan mirlo le lerop in karam hnoya me cherwang an hmu thu an donga chu vele police chu report an don na huna chuan rang taka ba thlengin chuta me cherwang an hmu chuan alua hliam na satak ani ba ka akor po chu a chena sa in an rang hmu na hun po chu Nicole pi in a tanga kilometer som vela hla chau ani a chumi ni wan chuan police chuan eta chu a fanurwang ani le ni lo en fiatir le in chuta chuan hundrei tak chin shat lava bo to a fanu nge ani thu chu asoita a heiba ka hian forensic team te soidan chuan Nicole taksa chuan hliam tam tak a om thole a thi ma a na sataka soisak ani thu te soin arwang an hmu ma thakhat liam ta a thi ani to tho chu mi puite sha da chuan an soite boka te chuan Nicole buina hun chu olson taka man ni en chuta chuan mi sang tam tak ron pung khom hialin ama la shengai mi alo te po in a chanchin an sha chuan an khonga ema wangin an mi tuite atlak pha hial bok ani te chuan hu chui tu te chuan mi bo an zon na chu tual thana thlak le in tunge Nicole robo tu ti sha tum ai chuan tunge a that tu te chu an chui le ta ma se an hu china chu eta chuan adim hle thunga chuta chuan a fanu thi chan le thatu zon hmu tu na tak tak police tena an nei lo thu te a se chuak hela ma se Nicole ni ruang an hmu atanga ni lina hnuwa
police chuan thuthar an hri le ta hlo mai chuta chuan in hovin mi le sa tho silen ti ming pu chu traffic dan azam lo awangin Miami USA man ani a chuta lungina om chung chuan ni kole chu geng rolina an tha thu aron soi hlal maya ma se police ten chu thudik ani le ni lo chu chui chei le in chuta chuan a soi anga in hovina geng an om lo tho chu an fin fia le ta ani chutian chuan nu chei tu te chuan thuthar han hre be bok thin ma se an nu cheina atana thil tangkai tak ani ngai lo awangin kan seita kang khan nu cheina chuan ma ason mo ema chuti lai mekin Nicole Pashon eta chu police chuan achitla zong cholo en thain chuta achizia chu mak an ti hlemaya tin Nicole kha afa dik tak ani lo awang le Nicole nu ne na anin chen to mai ba ka athi to miaw wang khan Nicole po in alaka chuan lutna tak anei theilo ve thowa tin a unaw Pashon India po kha a farnu thina tor ang takin langma se no chui du lamtan ero rin hlel lo thei ani bik chong lo boka chumi awang chuan police chuan eta te pa fa chu Nicole thina thu boya man ma sak ber ni turin an man suita ani ma se heta police che dana wang hian mi puilam ero chu an thin arim hlemaya a chan chu poi khaina nei mi alo Nicole pa le unaw te an man ri ngot wang kha ani a amai ro chu police chuan eta te pa fa chu Nicole bona le a thina thu boya khan pu thluk tum hle ma se engfin fiana thatok takma an nei lo awangin tanina po chuan khungrei thilawin reilo te an chhole ta ngala ma se police tam chuan eta te chung kwa chu la en thareng thenin an nun po an ti che phle bok ani te chuan nu chui tu te tan po chuan Nicole thina chu chui a har sat ema wangin an nu chuina chu chol lai luk ri mai tha a hria in hun engema che nu chuina chu top san turin thutluk na an siam ta tok maya ma se eta te pa fa ero chuan nu chui tu te hena chuan cholo sham tura lo ngenin an fanule an farnu thato chu zon mo saksham tu chuan an ngen lomloma ma se Nicole case chuina chu police chuan an chol san leilok ri ta tho ani te chuan chui lovin Nicole case chu om ta chara heti mek lai hian chan sia tur om me lovin jolan dai le eta te pokha an lo in chen boka chuta mi te ngai dana chuan Nicole bona kha eta chuan atwar na sa in chuan an no pa in kara har sana tam tak a thlenani chu an rin dan ani a tin anin chen nu a hian eta chuan Netherlands chu India te lawa chhosanin Spain a apem chui ta deya chumi nuwa India po England lama chuan in beng bel chun som vel in nun bul azok tan vele ta boka chutian chuan Nicole thina chu kom engma zat liam to in mi poite po chuan a case chu an thei ngil chhauta hiala ma se kum sang ne son pakhat Nicole a thi atanga kum son parok nuwa India chuan Facebook a thomak tak mai ron posin chuta chuan voina hian ka unaw nu ka tha awangin man ka ni don ania ka unaw nu ka that ngei ni ti hi ka pum to a chanchin chu kan la in share tir le zel don nia ti in post aron nei ta hlol maya te chuan hun rei tak chong mi tena an lo ngei ben thin hunina aliam puya wanga mi tena an thei ngil tak Nicole case chu a u in mi puite rin lo dan dewa aron thar thole na chuan mi puite ngei ben chu ati hlo zol ta hle maya chuta chuan zo na tam tak lo pia ngalin engwangin nge afarno chu a tha tak mai le ngati nge kumsom parok nuwa chia aron in puan unrei tak chong nu chui tu tena an thria chholo nuwa ngati nge alo in puan thuti te chu an zo na lian ber ani a ma se eng chana ma chu ala omlo thong emi nuwa hian India chuan thu nei tu ta chu phone manga bia yan chuta chuan afarno Nicole chu ama tha nge ani thole dam chunga longina tang tur po a ain pe do thu te soin manwa tur chuan thu nei tu te chu a shil ta boka chu vele police po in chu ron bo sui ngalin India chu police station a an shoi nuwa thu zo fi anate anei ta a India chuan Nicole chu me chefel tak unaw nu thaber ani thole Nicole tan chuan thil thaber adu thu chu soin a farnu chu a tha ani lo thu nei tu te ma chuan India chuan a soile ta de maya ma se police tam ngai dana chuan India chuan a fiam thu mai emo lati in a tha ani se lo chuan engwanga a tha anga thu thedar chiam nge ani chu an han zo tia chuta India chuan ti hian long chitakin police zo na chu a chang le ta ani chuta a soidana chuan a farnu kheso chhe cholawa a thamral mai a hlo thole a u naw nu a hmanga em nun na hlutak la tu zalen taka ala om ti a hriam na chuan
nun nuam taka awm tir theilo thote asoya tin a thatu chon a phu tok shemna munge se adu awanga police ten a case so an thar thole thena na chutianga chemai ani thote asoita a hemi hnuwa hian adik ngem ti fin fia turin police te point ND cho an chui chiang le ta cha chara chuta chuan ND chuan Nicole thina khan engtin ma in nam hnoina ani lo ni ti chu an chui chuak le ta ani de chuan police te po chuan hun rei tak chong an lo chol san to Nicole khe chu tinung thar le en chuta chuan ND an apa eta chu a unau nu thina khan in nam hnoina alo ne email takin ti in police hena chuan uluk le zo zoka apa chu chui chiang tur chuan ange na ma se khang hun lai khan eta chuan a fanu Nicole thato chui chu ani nge thenan khan thei to pa chwa mai ba ka thil thleng chu ator hle ani ti alan chiat ima wangin eta chu ain nam hnoi arin om ti chem lawa amai ro chu ND angen na anga police ten eta chu an chui hnuwa po chuan ani po ren hena tur chu an hmu ta chong lawa chumi ni wan chuan India chuan hu chui tu te hna chuan Nicole ruang chu en tha sak le sham tura ngen de in police te po in chu chu an lo pom sak ve maya ti chuan Nicole an phuma tanga kum som parok no chuan arwang chu lak chhwali ni in September tha kum sang ni som pakhata khan forensic team te chuan an laboratory ya endikna an nei le ta a te chuan khang hun la ya an hmu chwa mi alo thil chu hmu chhuak li in Nicole taksa chuan DNA pahni hmu chwa ani ba ka akura mi pasam hmu ani boka chu DNA chu tu DNA nge ani ti sha tum chuan te che sang sang nen ma an la sui le ta ani hengba ka hian forensic team te chhezil na autopsy result atanga alandanin Nicole kha mi patme chian man pui ani hnuwa tha ani ti hriat ani a tin na sataka chemhmanga vi ani awangin achungri lama thisen achok na sa ani ti hriat ani ba ka a khaberu te kha tliak vekin alu po kha na sataka wok ani awangin alu ro po kha achani hle ti hriat chwa ani a chumai ba ka Nicole khan ama beido kha a theitop chuin a solnet ve nge ni ti chianan a ko zongtang engma za chu alo thlek boka ti chuan heng autopsy result te hi a hun lai khan ponsar an ilo mai ba ka thiamna ala be tham de wang khan an chui thale ta veka ti chuan chuta an chui zel na chuan khang hun la ya Nicole classmate ni thin mi pakhat DNA nen chuan alo in mil che che ani ti an shet nuwa police chuan chu pa chu tho an zot fia ta ngala heta hian police chuan an la shet ngai reng reng lo thu thar an shet mai ba ka Nicole taksa a an DNA hmu ta kha khati hun la ya Nicole bialpa alo ni reng maya ma se ani soidan chuan thil thlen lai khan Nicole ne na an ngai zon thole anin ngai zong ani ti chuan midangina an shet pui lo thu te asoya in khang hun la ya alano pan ema wang khan thutik pongsar tura a hoi sen lo thu ti le boina lian thama in rol a hlo wanga ngoi a chu tak dan de chu abel pa chuan thu nei tu te chu a shel te boka chu mai ba ka Nicole boni zinga khan ina om thu te soin a thu soi po chu adik ngei ni ti chanan a chung te po chu zon an zo te a de chuan Nicole bel pa chuan police te ma chuan thu dik ngei chu lo soin Nicole thina thu boya po khan in rol na ani lo ni ti chu an fin fia le ta a ma se police chuan an la en thla chun som reng tho ani de chuan Nicole taksa a DNA dang an hmu kha chui le in chuta chuan India emo eta DNA nen emo kha chuan alo in mil lo hlo maya ma se mi pakhat jo sa anti kum somli parok mi DNA le Nicole taksa a DNA pakhat zo kom chu lo in mil che che in Nicole kora asampo kha jo sa sam nge ni ti chu fin fia ani te boka hemi ni wang hian Nicole thi atanga kum som pakwana jo sa chu man ani ta nge nge a ma se jo sa chuan tunge Nicole chu a hriat lo thole tol ala tha mi lo tho te chu a sei ve tlat maya a sei zel da ni Nicole bawnia khan abial nu ne na anin hau thole na sataka anin swal tho a sei ta a ma se heta hian thinrim taka khatia abial nu ina tanga a chwa nu khan a chwa san hun lai le Nicole bo hun lai hi darkar in hnai tak mai ani awangin khatia abial nu ne na anin hau thinrim kha Nicole chunga atwan ati lo thei ta bik lawa chumi ni wang chuan tol thatua po thluk ani suita ani le chuan ko ta chuan jo sa okil chuan jo sa chu athil ti mi alawa rin hel ani thosoin forensic team tena DNA an hmu chwa po kha adau dal tlat maya tin khati hun la ya abial pa DNA kha mu ani be tho wangin
ama shelo tu ai chuan abel pa chu arin hel om zok dei thu te soin zo sa thlawang chu nasa takin a hawa ma se fin fiana anne that em wangin zo sa chu thiam no chantir ani ta thowa chota a shemna atana ahma sabira chuan umnga chung lung ina tang turin achung thu chu are sak tange nge a hemi nu a hian zo sa chuan apil a thelut vele a ma se ko chuan pong sole mi tha thu boya kumsom le pathi chung shemna chu apek bele ta zo kani heti lai me khian NDA Facebook profile an han en chuan anuna thil tam tak atonga ni ti chu hairol ani lawa August ni somni pasari umsang ni somni pakhat kha Facebook a post siam na hnung ber ni turin chuta a post a chuan damdoi mom hian abak zong chu a thok vekang thi turin ka in pe tu e ti in aron chia ka te chuan heta tang hian Facebook a India chu re zui ta makin a page chu remembering Andy Vandan Hark ti in a profile chu an thlak ta boka te chuan hei hian ani na taka chuan ama nunna alangai ni ti po atilang chiang hle bok ani te chuan India hian a farnu thina hi atwar emema rilrulam thlenga har san tokin kumtam tak chung chu apa ngei po a farnu thin awang khan rin helna in a khathiala tin a to pa chuan ni kolin dikna chanwo a hmu theinan anonna chu ati top suita ani ma se a har sanna le sheomna to zongzong kara po Andy Vandan Hark kha mi hoi sen tak ani a mani masel lo takin aunau nu thatto a hria thina na beya ain pek na azara to na chuan nikoli puin adik na chanwo kha a hmuto boka chuti rol chuan a hun to na khan India chuan sheom ati thin ema wangin dam thlak hlel am na hial ania anuna ala kha thilpui tak ani ome tin pa ber eta po khan a fono chu engtik lai ma theikna ngai lovin nikoli thlan tlo tor hian a kalfo thina tuna chuan anuna mi hlu tak tak te a chana wangin kohar takin a hun chu ala mang ve mek zel ani ole khati zong kha ton tuma kan khis ngai thla khole the chu alo ni le ta a India le nikoli ti hi unau dik tak thisen in som ni lo ma se anin hmangai na hi aro pui em ema tin India hian tu ma shiat pui lavina unau nu thina hi engtiang takin nge a torang le a farnu thatu chhe chwa ani thenan hian khang hun chung zong khan alo in ti chak sham sham ani ti a hria theya ma se a farnu thatu a hria chwa shem nge ani ti a hriat nu a khan khovel thak hlel na po nei to lavin anuna alata ani kha chumai ba ka India a farnu ta na hoi sen taka ading ang chi in a pashon eta po kha a fanu tak tak ni lauta na adin na kha a fak om hle bok ani ole khati song khani se he khisa in ngai dan te comment section nama in no se vele chodon ya